Awle, episode hmasa khanin chhinchhiahna hrang hrang Isuan a sawi te kan zir tawh a, tun tumah chuanin van indona, Lalthutthleng a phena thil thleng tih kan zir dawn a ni. Zirlai pathumna kan lo thleng ta der mai a, chuvangin tawngtaina nen theihtawpin kan zir chho zel dawn nia. Tun tumah chuan puan zar te kan hawng ang a, Universe a thil thleng tak tak chu kan zir chiang dawn a ni. Sual leh indona hmaan atanga awm tawh chu kan zir dawn a ni. Vantirhkoh te hi thupuanah chuan a sawi tam pawl leh a sawi uar pawl an nih a rinawm a. Thupuan bu pawh hi Vantirhkohin Johana hnena thuchah a keng thu atanga intan a ni. Vantirhkoh te hian Pathian thudik an theh darh thin a, van lam atanga Pathianin rawng bawltua a ruat te an ni. Khawvelah mihringte rawng an bawlsak thin a, hmuh theih chu an ni lo na a, mahse a tak tak an ni. Thupuan hian sual leh tha indona a sawi nasa hle a, Pathian vantirhkoh te an awm a, chutiang bawkin vantirhkoh sual te pawh an awm ve a. Thupuan chuan vanah khian indona a chhuak tih min hrilh a, hriatthiam a har i ti em? Vana indona han chhuak thei ta mai chu tiraw a mak hle mai. Chu chu ti hian a inziak a, Thupuan bung 12 chang sarih atanga chang kuah chuan tin vanah chuan indona a awm a, Mikaela leh a ho vantirhkoh te chuan dragon chu an bei a, dragon leh a hote chuan an bei let ve a, mahse dragon chuan a hneh ta lova, vanah chuan a leng ve ta lova. Dragon lianpui, rulpui tar, Diabola leh Setana an tih khawvel pum bum thintu chu an peih chhuak a, a hote nen chuan leiah an peih thla ta a. He chang kan chhiar zawha zawhna awm thei ta chu, he indona hi eng indona nge, ngun hnama indona nge tih kha a ni. Vanah engtin nge indona a awm theih, tunge dragon chu tih te, heng zawhna te hi van neih thlak takin Bible atang kan hmu thei a. Chuvang chuan a ni kan thupui hi kan sawi leh dawn ni. Tiraw, kan thupui chu Bible a mi a nih chuan ka ring ang, Bible nena inmi loh chuan ka tan a ni lo tih kha a nih kha tiraw. Bible kan nei hi a lawmawm hle a, Setana lo awm dan zawng zawng te pawh min hrilh theitu a ni si a. Khawvela hrehawmna leh tawrhna te hi vana thil thleng i hriat loh chuan hriatthiam theih a ni lo. Hezekiel-a bu-ah hian Lucifer-a thinlung chu kan hmu a, enge a ngaihtuah a hriat theih vek a ni. Sual lo chhuah dan chu heti hian a inziak. Hezekiel-a bung 28 chang 12 atanga 15 i lo chhiar ang. Mihring fapa tura Lalsunna hla phuala a hnenah heti hian Lalpa Pathianin a ti. Tha famkim tak finna khat mawina tinreng Pathian huan Edenah i cheng, lunghlu tinreng i inbel a, Sardion, topaz, lung leh diamond, beryl, onyx, jaspi, sapphire, smaragdin, karbankul, a phum nghehna leh a ziak mawina rangkachak a siam te, nangma siam ni a buatsaih tawh te chu. Nang chu vengtu kherup hriak thih i ni. Pathian tlang thianghlimah ka awm tir chia, meivam iang lung zingah i leng, i tha famkim siam a i awm ni ata, nangmah a khawlohna a awm hma reng zawng. Tiin Lucifer-a chanchin chu kan hmu ni. Ani chu Pathian Lalthuthleng hneia awm thin nihna sang tak nei a ni tlat. Pathianin ram huai a siam lova, vantirhkoh famkimna khat a ni a siam zawk ni. Setana chu Lalthuthleng bula awm reng thin ni mah se, a chungah thil a lo thleng ta tlat mai. Hezekiel-a bung 28 chang 70 ah chuan, Veng tur chein kherub thlan ka dah a, tlang thianghlimah i awm lunghlut la zingah i leng, i ropuina chuan a ti chapo che a, i mawina chapo puiin i finna i ti chhe zo ta, Lalte ennawmah leiah ka peih thal ta der che a ni. Tih kan hmu a, a mawina avanga lo chapoin Setana chu a mawina chuan a ti tlu a, Pathian lakah chuan a helh ta a. Engtin nge heng thil hi Pathianin a siam? Universe famkim lutukah a thlen theih kan tih chuan kawng khat chiah a awm thei. Chu chu enge ni? Hmangaihna a ni. Hmangaihna chuan a ti lui ngai lo va, duhthlanna nei vekin a vantirhkoh te a siam a. Mahni duhthlanna ngeia hmangaih theihna i neih loh chuan hlimna tak tak i nei dawn lo tihna a nih chu. Pathian chuan a thil siamte chuan an duh thu ngeiin hmangaih se a duh a. Chutiang chiah chuan Lucifer-a pawh duhthlanna neiin a siam a, a duhthlanna ngeiin Pathian hmangaih tur a ni a. Lehlamah a duhthlanna ngeiin Pathian chu hmangaih lo thei a ni bawk. Pathian chuan robot ang mai mai a tihkawi theiin min siam lo va, mifing tak mahni ngei a duhthlang thei ngeiin a ni min siam ni. Chutiang chiah chuan Lucifer-a pawh a siam a. Isaia chuan Lucifer-a hel tan dan chu ti hian min hrilh a, engtin nge vantirhkoh sual a lo nih dan chu chiang takin ti hian a inziak. Isaia bung 14 chang 12 atanga 14 han en ila, Aw nang Babulon lal, zing eng varparh arsi inti, van atangin i va tla hniam ta em? Hnam dang ti tlawm thintu tih tlawm i nih ve tak hi. Vanah ka lawn anga Pathian arsi chung lamah khian hmar tawpah Pathian tlang lal thutthleng ka hung ang, chhum chung lamah ka han chho zel anga chungnung bera tlukah ka insiam ang i tih vei nen tih ziak chu kan hmu a. Awle, Lucifer-a rilru a awm ho hi i han en teh ang. Nihna sang zawk a duh a, lal thutthleng a thut a duh a, thuneihna a duh a ni. Heng ho avang hian a tlukna chu a intan a ni. Vantirhkoh tam tak tih tluk tir tu pawh a ni. A lehlamah chuan Pathian chu hmangaihna a ni a, Johana thawnkhat bungli chang riatah, Pathian sawrkarna inngahna chu hmangaihna a ni. Hmangaihna chu a tih lui ve theih ngai lo va. Lucifer-a chu Pathianin a hmangaih em em a, mahse Lucifer-a chuan hmangaih let a thlan ve lo avangin Pathian chu hmelmai maw ti tlat a. Bible chuan Setana rilru put hmang nghawng chu a ziak chiang hle. Ezekiel-a bung 28 chang rukah chuan, Chuvangin Lalpa Pathian chuan heti hian a ti, Pathian anga fing i intih vei nen, Lucifer-a chuan Pathian chu demin engvangin nge Pathian chuan thuneihna leh lalna te a chang vek bik ang? a ti a, Pathian ang tho chuan awm ve thei angin a inngaih ruat a ni. Hei hian van nunphung chu a tihhrehawm dan tur kan ngaihtuah thiam em? Inrel leh insawichhiat awm miah lohna hmunah chuan Lucifer-a chuan thil thar a ti chhuak a, Pathian chu tuman an ringhlel ngai lo va, A hmangaihna te chu tu pawn an hlimpui lai khan Setana chuan Pathian chu a rinhlelh tir a, a thiante bulah chuan Pathian chu a sawi chhe tan ta a. A lang a pa va ti ni lo mah se a thawk chak hle a, a zawhna ber chu, Engati nge Pathianin ropuina zawng zawng a chan ang? tih leh engvangin nge a thu kan zawm kher ang? tih chu a ni. Tichuan Pathian thu awi aia tha zawk chu a awm ang tiin thiam tak leh fing takin midangte chu a hruai bo. Thenkhat chuan Lucifer kha sual ti chhuak ber tu a nih si chuan ngati nge tih boral a nih nghal loh tiin zawhna an zawt ngei ang. Mahse thuk zawk i han ngaihtuah ila. Van angel tam tak te karah khan Lucifer-a hi tih hlum ni se van tirhkoh te chu an hrilh hei mai dawn a ni. Avang chu entir nan mi pakhat hian ram pakhat president chungchang dik lo takin a sawi avangin Chu ram President chuan tih hlum ta se, chu pa chuan dawt a sawi nge thutak a sawi tih a hriat miah dawn lo a ni. Mipuite chuan zawhna an nei reng dawn a ni tihna a nih chu. Chutiang deuh chiah chu a ni. Pathian rinawmna leh a nungchangte chu Setana beihna avang khan rinhlelh in a awm a, zawhna a lo awm ta. Pathian hi rorel dik Pathian a ni em? Pathian duh dan hi a tha ber em? tih te chu a ni. Heng zawhna te zawta lo beitu Setana kha tihhlum ringawt chu thil finthlak ber a ni lo va ni. Hei vang hian Pathian chuan hun duh rei zawngin ruahmanna a siam ta a, sual chu universe-ah eng emaw ti chhung awm a phal ta a. Hei hian a tum chu Pathian thu awih loh avanga hlimna a awm theih loh zia leh chhiatna hlir min thlen dan te, tichuan Pathian chu hmangaihtu Pathian a ni tih leh rorel dik a nih zia a tel lo chuan engmah himna a awm loh zia lantir a duh a ni. Thupuan bung 12 chang kua ah chuan Setana chu lei a peih thlak a ni a ti si a, ngati nge kan lei hi a lo inrawlh tir ve? Khawvel kha Setana thlemna lo ngaithla hmasa ber tu an nih vang nge i lo en ila? Genesis kan en chuan Pathianin khawvel a siam kha tha a ti em em a, engkim tha famkim a siam a ni. Mihring hmasa ber Adama leh Evi te pawh famkim a siam an ni. Pathianin zalen taka duhthlanna a pe a, Huanah chuan chhia leh tha hriatna thing leh nunna thing a awm a, nunna thing an thlang chuan Pathian thu an awih tihna a ni. Amaherawh chu chhia leh tha hriatna thing an thlang chuan Pathian thu awih lo an ni tihna a ni dawn a ni. Evi chu a pasal Adama hnen atanga a kal hran avangin Setana chuan a thlem a, A dawt thu thehdarhna hun tha a neih phah a ni. Pathian chuan chhia leh tha hriatna thei in ei chuanin in thi ang a tih laiin Setana chuan in thi dawn lo a lo ti a ni. Setana chuan a sawi tum ber chu min zui chuan in lo fing zawk ang a, Pathian chuan in zalenna tur a dodal zawk a ni a ti a. Chu dawt thu chu Adama leh Evi chuan an ring a, Pathian an hawisan ta a. Sual an tluk hnuah chuan Pathianin a rawn koh pawhin an biru a, Khami ni atang khan vawiin ni thleng hian Pathian lak atangin kan la biru char char a ni. Sual chuanin Pathian nena inthenna min siamsak a, kan inkarah pawh inthenna kan neih phah bawk a. Indona chi hmasa ber chu kan nu leh pa te hmasa ber hnenah khanin tuh a ni. Vawinia pawh inah te inngirhngona a awm chhan chu kan thinlungah sual intuhna nghawng zel kha a la ni. Sualin a hrinte chu lungngaihna te, hlauhna te, tawrhna te, leh thihna te an ni. Sual chhuahna chhanah hian tunge a mawhphurtu tiin kan zawt a ni maithei. Isua tehkhin thu ah sual chungchang hi a sawi a, mi tha tak pakhat hian thlai chi thar hlir a phun a. Mahse a hnuah a chhiahhlawh ten an han en chuan hnim hian a lo khat vek a. Chu pa tha tak pa chu an han zawt a, ani chuan, Hmelma te thil tih a nih hi, a lo ti a. Vawinia pawh hnim chhia ang chiah sualna tharum thawhna te, damlohna te kan hmuh chuan a chhanna chu kan hria, hmelma pa tih a ni tih kan hria. Pathianin chi chhia a tuh lo, engkim tha in a siam a, mahse hmelma pa chuan chi tha lo, hnim te a lo tuh a ni tih a sawi duhna a ni. Bible hian Setana chu hmelma pa hektu leh ramhuai tiin a sawi fo. Bible-ah chuan Setana hi thawnthu mai mai a mi a nih loh thu kan hmu a, Mi fing em em mai, phakar em em mai a nih thu kan hmu. Van atang van tirhkoh, hmun thuma thena hmun khat bum thlu theitu kha a ni a. Chung van tirhkohte nen chuan he khawvelah paihthlak an ni a. Pathian chuan Adama leh Evi te chu dawt thu an awih a duh lo va, mahse an lo awih ta hlauh mai a ni. Setana chuan Pathian chu a che fair lo thin a, I hlim ve hi a phal lo va. Ka thu hi awih zawk la, tichuanin i hlim zawk ang tiin min lo thlem a nih kha. Evi chuan Setana a rin avangin a tlu a, Adaman a zui a, tichuan a rin dik loh avangin he khawvelah natna te hrehawmna te a lo thlen phah ta a ni. Kan khawvel chu Pathian lak atanga hel khawvel a lo ni ta a, bumtu chuan a lo hneh ta a nih chu. Mahse, ngatinge Pathianin engmah a tih lo i lo ti mai thei a? Eden huanah Evi leh Adama an tluk ni la la khan Pathian chuan an tan chhanchhuahna ruahmanna a lo siam nghal daih tawh zawk a ni. Pathian thutiam Genesis bungthum chang 15 chuan, Nang leh hmeichhia hi ka inhmelmak tir ang cheu a, i thlahte leh a thlahte pawh an inhmelmak zel ang, i luruh a vaw keh ang a, nangin a ke artui chuk ang, a ti a. Pathian chuan Messia hriak thiah chu a lo kal tur thu a tiam a, Setana chu a rawn hneh tur thu a sawi a. Setana lu chu a ti ke anga mahse ani pawh a ke ah hliam a nei ve dawn a ni tih kan hmu. Tichuan, Setana a beihna kawngah chuan Kraws-ah khenbeh a ni reng a nih kha. Chhandamtu Isua Krista tan chuan Kraws kha a tawpna a ni lova, Pathianin a kai tho leh a nih kha. Engtin nge Pathianin Setana chona chu a chhan let? Engtin nge hmangaihna chu hmasialna aia a dinchan theih zawk ang? Isua chu Kraws-ah khenbeh a ni ang a, a kutah perek khen tlang a ni ang a. Chu lei leh van inkara Pathian khaikana awm chuan min ngaihsak zia leh min hmangaih zia a lantir dawn. Kraws-ah khan Pathian hmangaihna tarlan a ni a, kan Pathian chu ti hian a au chhuak a, Jeremia bung 31 chang thumah chuan, Chatuan hmangaihna in ka hmangaih che, a ti a ni. Isua chu a laka heltute khawvelah a lo kal a, naute angin a lo piang a, Setana chona chu Kraws-ah a rawn chhang let a ni. Pathian chuan min hmangaih avangin a tih theih sang ber chu Kraws-ah khan a rawn lantir a ni. Evi leh Dama chu hmangaihna in a rawn chhan dam a, Efesi bungthum changkuah chuan, Kei hi mi thianghlim zawng zawng zinga te ber ni mah ila, Zentel te hnenah Krista hausakna chhui chhuah rual loh chu puang turin a khawngaihna in mi ruat a. Pathian engkim siamtu hnenah chatuan ata thuruk awm he a remruat lawk hi mi zawng zawng hnenah tilang tura ruat ka ni, tiin Paula chuan a lo sawi a. Chatuana thil mak thuril thuruk ril em em mai chu Pathian min hmangaihna hi a ni. Setana chuan Pathian sawrkarna chu demin Pathian rorel dan chu a sawisel a nih kha. Mahse Pathian thuruk mak tak mai chu min chhandamna tura thih a tul pawha thingam Pathian kan neihna hi a ni. Amen. Ruam thuk lutuk a thlen theih lohna hmun a awm lo. A hmangaihna chuan khawi hmunah pawh thim pawh a ti eng thei a, a hmangaihna ata chu tlanbo tak tak theih lo a ni. Setana chu dawt pa nia Pathianin a hmangaih lo che tiin dawt min hrilh thin. Engmah i ni ve lo ang ten a sawi ang a, mahse Isua chuan, Ka kut te hi en rawh, ka ser te hi en la, tan vek a nih hi min ti a ni. Setana chuan Pathianin a hmangaih lo che a tih laiin Pathian chuan, Ka lu hling lukhum te hi en ta che, tan liau liau a ka tawrh a nih hi a ti asin. Setana chuan Isuan a hmangaih lo che a ti ang, mahse Isua chuan, Tan chuan Kraws-ah khenbeh ka ni a, thlan thim thleng ka kal asin, min ti ang. Zirtawp tlaiah chuan chau tak leh na taka awmin Kraws atang chuan, A tawp ta emaw a kin ta a ti a. Tichuan chawlhni ah chuan thlanah a chawl a, kar khat a ni hmasa ber Sunday ah a tho leh a ni tih kan hmu a. Vantirhkoh chuan a thlan lung chu a rawn lum sawn a, tichuan Isua chu a tho leh ta a. Tichuan vawiin ni ah chuan thihna hneh a tho a ni leh ta a ni. Vawiin ni a chanchin tha lawmawm ber chu a nung leh ta tih hi a ni. Sualin min phuarna dah chu kan Lal Isua chuan thihna hmang chuan min chhandam leh ta a ni. Pathian chuan kan sual avangin thil tih a nei em? Nei teh reng mai. Setana chu hneh a ni a, Isua chuan hnehna a chang a ni. Isua chuan universe hnenah a hmangaihna thuk zia chu a ti lang a, sual man zawng zawng chu Kraws ah khan thihna nen a pe tla ta a ni. Mahse chu chauh chu a ni lo ngaithla teh. Hebrai bungli chang 15 atanga 16 ah chuan kan puithiam lal ber neih hi kan chak lohna te min hriatpui pha lo a ni lova, keimahni ang bawka kawng tinrenga thlemna tawk tawh sual si lo chu a ni. Chutichuan puih kan ngaih hun takah zahngaihna leh khawngaihna kan hmuh theihna turin khawngaihna lal thut thleng chu huai takin i hnaih ang u. Pathian chuan kan tan thil a la ti zel em? Zel e! Kan tan min sawipuitu kan puithiam a ni a, kan aia a thihna avang chuan a thisen hmang chuan keini kan lo dam theih nan min sawipui reng a ni. Tunah hian a khawngaihna chuan a thleng pha che a, eng dinhmunah pawh awm la a chhandam duh che a ni. Engtik ni emaw chuan sualna hi Pathianin a la bo vek ang a, Setana chu chatuan atan tih boral a la ni dawn a ni. Setana chuan min thlem kumkhua dawn lo va ni. Eden huana Pathianin a thu lo tiam tawh chu a thleng ang a, Setana chu kum tluanin tih boral a ni tawh ang ti hian thupuan chuan a ziak. Thupuan bung 20 chang sawmah chuan anmahni bumtu Diabola chu sakawlh leh zawlnei der awmnaah kat a kang mai dilah chuan an peih ang a, chutah chuan a chhuna zanin hrem an tuar kumkhua tawh ang tih a nih kha. Ezekiel a bung 28 chang 18 atanga 19 pawh i suah sualna zo zai leh dik lo taka sum hrawm i chin avangin i hmun thianghlim i ti bawlhhlawh a, in zingah mei ka chhuah tir anga a kang ral ang chia. Thlirtu hmuhah lei veivutah ka chantir ang che. I hmelhriat zawng zawng te chu nangmah avangin an thla bar ang. Mi tan ṭihkhai i lo chang ta, i bo hlen dawn si a, tih a nih kha. Engtik ni emaw chuan Setana chu mei vapah a la chang ang a, chatuanin a boral tawh ang. Engtik ni emaw chuan universe ah hian sual a awm leh tawh lovang. Isua leh a mite chuan lalna an chang tawh ang. He Bible hi rei tak a dam khawchhuak tawh a, a chhunga thuziak te hi a dik ngei ngei thin a ni lawm ni. He Bible hian nakinah chuan hmangaihna leh remna chauh a awm tawh tur thu min hrilh hi a va nghahhlelh awm tak em tiro maw? Sualna te, lungngaihna te, rilru natna te a awm tawh dawn si lo. Pathian chu hmangaihna a ni a, a kawng te hi a dik ber a, engtik nia emaw chuan hnehna famkim a la chang dawn a ni. Bible in Pathian hmangaihna leh ruahmanna a sawi ho te zir zel i duh em le? He sual leh tha indona in a thlen thil tam tak kan la zir zel dawn a, Bible hian thil tam tak a sawi a, Setanan engvangin nge Pathian mite a huat em em chhan te kan la zir zel ang a, chhandamna ruahmanna Pathianin kan tana a lo ruahman te pawh kan zir zel dawn a ni. Isua kan tana puithiam a nihna leh a hnathawh dan te kan zir zel ang a, Isua a lo kal leh hma a thil thleng tur a sawi te leh a lo kal dan tur a sawi te pawh kan zir chho zel ang. Bible hian Pathianin van khawpui chu leiah a rawn sawn dawn a ni tih an sawi i hre ngai tawh em? Chungte chu a thlen hun tur leh kan awm dan tur kan sawi dawn a ni. Heng Pathian remruat ropui leh mawi tak tak te hi kan zir chho zel ang a, Setana bumna pawh kan hre pah zel dawn bawk a ni. Setana chu van atanga hel tawh a ni a, vawiini thleng hian kan chungah a tuan a, Pathian laka hel turin min thlem thin a ni. Kan tih theih awm chhun chu Isua Krista hnena nun pum hlana inpumpek hi a ni. Pathian zuitu nih hi tlai luat a awm lova, hma lutuk pawh a awm hek lo. Tunah hian Isua chu kan zui thei a ni. He zirlai hi Pathian hnena inhlanna tel lo chuan kan ti tawp thei lova. Pathian kaltlanga he universe-a sual awm dan leh chu sual chuan Pathian laka hel tura min siam dan te i lo hre ta a. Mahse Pathian hmangaihna chuan min lo chhandam dan te, a tawp thlenga Pathian chu hnehna chang tur a nih dan te i hriat hnuin Pathian lama tang turin i nun i hlan ve duh ang em? Tih kha zawhna pawimawh em em a ni. Awle khati zawng kha tun tum zirlai van indona atang kan zir theih chu ni a. Zirlai palina chuan remna siamtute tih kan zir dawn a, hei hi a hlawkthlak dawn em avangin hmaih lo hram turin Pathian hmingin ka sawm che a ni. Lalpan malsawm.